Krista Panna Kailawn Bung Pahnih Rinhlelhna hi Engtia Tih Tur Nge Rinhlelhna reng chu Krista atanga chuak ani ngai lo rinna chu ti der thon ani theinan setanan ring tu teril ruwa Rinhlelhna atu thina chu Krista zara ne thei ani pathian ring lo tu te ngai danin mitam tak ati boy thina Christian nun konga mithar te hi an ni bik nge thin Bible a hian thil tam tak an hril fia thei lo le hriat po an hriat hiam lo a oma setana chuan pathian lekhabu hi pathian hne na tanga puan chua ani ti an rin na ti der thong turin heng thil te hi a hmangani engtin nge kong dik chu ka hriat theiang Bible hi pathian thu ani takzet chuan engtin nge heng Rinhlelhna tele buaina te atang hian ka fi hlimang ti in an zo thin pathianin kan rin na nga chan tur thil fia tok tak pelova ring top turin mintingai lo a om nge ziate anung changte athu dik ziate zong hi kan hriat theina tura din chua ani a he hriat na hi atam hle ani chuti chungpo in pathianin Rinhlelhna ati bo chuang lo kan rin na chu thil en tir chin na mai maya in ngat lovin hriat chian na chunga a in ngat tur ani ringlel du mi chuan hunrem chang a mu anga thu tak hredu tak zet te ro chuan an rin nga chan tur thil chiang tam tak an mu ang ril rufam kim lo te tan ril rufam kim pu nung chang le na tho te chu hriat thiam rual anelo chu mi thiang hlim chu le kha thiam ber le zirsang ber tan po thuruk lani reng tur ani pathian chu azonin izong chuak theiam ni van tluka sang ania enge iti thei shemmun ain athuk zoka enge i hriat thei tirko pola chuan pathian fin na le hriat na nga zia chu avathuk em aro rial na te chu hriat thei rual le akong te chu chui thei rual avanilo em atia chum le thim cha mu phi avela a om ma se felna le ro rel na fel chu alel thut pha nga chan ani min kai hruai dan le a chet na anga min chet tir atum zia chu kan hre thui thei hle a chuti chuan mangai na dai thei lo le za ngai na in thil ti theina top lo an zomani ti kan hria ang atum na te atam ang bokin kan that na tura thil hriat tur chu atam ani ti kan hre thiam theiang hemi ba ka hian engkim ti theia kutle mangai na akhat thinlung chu kan laring cheu tur ani pathian thu chuan asiam tu pathian nung chang angin mishing hriat thiam sian rual lo thuruk chu a en tira khovela swalu tan na te Krista mishing chan na te pian thar na te thole na te le zirtur dang tam tak Bible mi te hi mishing ril rushil fiana tur le hriat thiam vek tura thuruk thuk lutuk te chu ani ma se pathian thuruk chu kan hriat thiam theilo awangin Rinhlelhnan kan mang tur anilo khovela po hian chanchin hriat phak lo ate po a kan te theilo khopa an chanchin kan hriat lo ten min hual vela nun na tlom ber angalang te po hi mi fing ber te po in an hril fia zo lo khopa hriat fia har sa an ni khoya po hian thilmak kan hriat phak lo a oma thlaraw lama po thuruk kan te phak lo kan mu chuan mak kan ti donem ni a har sat na chu mihring ril rutlin lo na le azim na hian a omani ber mai pathian chu ale khabua anung chang ti lan chian na tok min pe a chu wangin athuruk zong kan hriat thiam theilo awangin athu chu ringlel mai tur kan nelo petera chuan pathian le khabua hian thu hriat har tak te a oma chu mi fing lo te le minghet lo ten pathian le khathu dang an ngai koi angin an ngai koya mani le mani anin ti boral pha thin atia pathian le khabua thil har te hi pathian ring lo te chuan Bible nialnan an mang thina ma se chuti zong chuni lovin pathian thok khum ani zia an tilang chau zok ani pathian chanchin chuang lovin kan hriat thiam mai tur thil dang chuang ta sela aro puina le alal zia mishing ten hre thei mai sela chuan Bible hian pathian thu nei na dik lo thei lo chu anei lowang athuril na le athuk em na takhi pathian thu ani ti rin nge tir tu ani zok tur ani Bible chuan tluang tak le famkim takin mishing thin lunga
chak na tele mamo na te ang zelin thu tak chu atilanga chu chuan ril ru suang ton sang berte po maktia siamin a hi pa mimol bertele thiam lo berte po chandam na kong amu thiam tir thin ma se heng thu tak soi molte te hian thu tak huam zau tak mishing theina in a hriat phak bak pathian soi ani awanga kan oi mai turte an nei chuti chuan tlan narem ruat te chu kan tan alo chianga mitin ten pathian hne na simna konga le kan lalpa Isu Krista pathian ruat anga chandam anni theina tura Rinhlelhna konga Kailawn an mu theinan ani ma se heng thu tak ol taka hriat thiam chunga te po hian aro puina in thup zong tu te tan chuan ril ruwa ngai to chhuwa zo rual le thahnem ngai tak le arin na ne na thu tak zong tu tak zet te mu thein a om Bible chu mi in a chhuingun po le pathian nung thu ani zia a hre thuk ting maya mi hring ngai to na te chu pathian in hriat tir na ro pui tak ma chuan a kun thin Bible thu tak te kan hre chiang kim thei lo ti chu top chin nei chuan top chin nei lo ril ru chu a phak ve lo ti na chau ani mi hringin ama hriat na toi te chuan engkim ti theia tumna chu a hre thiam phak lo athuruk zong zong ante phak lo em awangin ringlhel tu tele pathian thu oi lo te chuan pathian thu an du lova Bible ring in te zong zong po he ngai dana hian an bang bik lo tir ko chuan unaw te u film khur ro u chuti lo chuan pathian nung chu ban san turin inzinga tu chunga po rin lo na thinlung sual alo om da ange atia Bible zirtir nangun taka zirle pathian thuril chiar chu pathian lekhabuwa ti lan ani chung chu adikani thil in thup te chu lalpa kan pathian ta ani a chung thil ti lana omte chu kan ta ani Engtia ril ru ti koi tu ero chu setana na tho ani Bible thu tak ngai to na chu chapona in apola an du zo anga pathian lekha thu reng reng an hril fia theilo chuan an ngai thlapei thin lo an tan pathian thu thok khum hrelo an ni chu aza thlakin atom thlak lutuk ani pathianin an hne na thu tak ti lan hun ati thleng khan an ngak du lova pathian lekhabu hre thiam turin an mihring fin na tok hle in an hria chutia an hriat lo chuan athu nei na an ring thin lo rin na thuwa hril fia na tam tak le zirtir na lar takte hi Bible atanga lak ni om takte po in alang thei ma se zirtir na chuan tran chan an nei thin lo ti hi adikhle thokhum thu kal ni jok thin Bible atanga lak ni om takte po in alang thei ma se zirtir na chuan tranchan an nei thin lo ti hi adikhle thokhum thu kal ani jok thin heng thil te hian mitam takril ru arin hlel tirin ati buai thin engpo ni se pathian thu apu theilova mihring kal sual wang chau ani jok thil siam te tan pa le an thote hriat thei vek ani a chu chu an thlen to chuan an tan thu tak mu chuate hriat na lama than na te ril ruzaw na turte a om to chuang lawang pathian asang ber to lawanga mihring po in a thlen tur ang chu thlengin mason na atopang chutiang ani lo awangin pathian chu ifakang u pathian chu top chin nei lo ani a ama chuan fin na le hriat na ro zong zong a om kum khwa in mihring te chuan an zir renganga ma se a fin na te a that na te le a chak na te chu a top ngai lowang pathian chuan he dam chung po hian a thu tak te chu ami te hne na ti lanin omzel se adu ani he fin na nei dan hi kong khat chau a om tharau ti warna zara che hian pathian thu hriat thiam na kan nei thei pathian thil te chu pathian tharau vek lo chuan tu man an hrelo tharau chuan engkim a chui chuak si thina pathian thuril po chandam tun azirtir te hne na atiam chu tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan a hruailu tang cheu kata ami ala anga in hne na a hriatir don si chewa ti hi ani mihring hian an ngai to theina te hi
mangve se ti pathian chuan adua Bible zirngun na hian thil dang zirngun na ain rilru ati chakin adi sang thei jok bok ma se ngai tu na pathian na ya mishing chaklo na le famkim lo na thuwa ero kan fim khurtur ani kan hriat thiam na hi pathian thuwa hle in omlo sela chuan thu tak mol berte po hre thiamin no pang mol na le rin na te zirchak na te nein tharau thiang lim tran puina kan nge nang pathian chakna le fin na hriat theilo na chuan in ngai tlom na in minron ne in za na le hlau na thiang hlim tak ne na akianga tur angin ale khabu te kan keu tur ani Bible kan nai hian ngai to na chuan mani aya thu nei na sang jok a hre chuak tur ani a real rule hriat na po omakani ti tu ro pui ma chuan akun tur ani thil tam tak har sa le fialo angalang pathian in hre thiam du tu te hna ati chian tur chu a om ma se pathian tharau hruaina lo chuan pathian thu te kan bei fowin kan ngai dik lo thei ani sot na om lova Bible chiar vak na a oma kong tam taka chiat na ani thei pathian thu chu za na le tong trai na tel lova kan bei emo ngai tu na le du na te pathian ne na akal ding lova adu zong ne na ain rem lo emo chuan ril ru chu Rinhlelhna in akhat thina Bible zir na nge chuan rin lo na atipung thin mel ma chuan ngai tu na athunu na hrilfiana dik lo te arot pui thin eng huna po mi ten thule thil ti a pathian ne na in rem na anzon lo chuan engtia zir sang po ni se pathian thu an hredik lo theya chu wangin an hriat fiana te pom alho om ani pathian le khabua adik lo na mu tum te chuan tharau lam hriat theina an nei lo mu theina dik lo tak nein thil fel le tluang taka te po Rinhlelhna le rinlo na chan tam tak an muang anin thu po ani thei an Rinhlelhna le rinlo na chan chu atam zoka sual du na wang ani fo pathian thu zirtir na tele khap na te chu thinlung chapo sual du tu le atul na anga zom du si lo le athu nei na ringlel tu te tan chuan lom rual ani lo thudik man tur chuan thudik hriat chak na le oi du na thinlung kan nei tur ani chutiang ril rupuwa Bible zirngun zong chuan pathian thu ani ngei ti lan na tam tak an mu in thudik hriat thiam na an mani chandam na tura ti feng thei an dong bokang Krista chuan tu po ama du zong ti du chuan thu zirtir hi pathian ti chuange keima phua chopa ka soi a hriang atia thu hriat thiam lo zo le nial hrat mai ai chuan I hriat thiam sa te kha ngai ven jok la fiana tam jok I muang Krista khongai na in ti tur I hriat thiam sa chu ti la ti chuan I hriat chian lo te I hre thiamin tu na I Rinhlelhna po kha ati bo theyang mi zong tan hriat fia theina a om lekha thiam sang ber le thiam lo ber tan po mani trong nge ya hriat fia na chu pathian chuan athu tak zia le athu tiam te adik zia chu keima ni nge fia turin min soma lalpa that zia chu temchin te reng uti in min som boka midang thu soirin mai ai chuan mani nge in kan temchin tur ani dil ro an peyang cheu atia athu tiam te chu a thlen tir nge yang ala thlon ngai lova a thlon thei bok hek lo Isua kan naya amangai na kim chu kan lom chuan kan Rinhlelhna tele chian lo na te chu a om na e nga chuan are vek don ani tirko pola chuan pathianin thim thu nei na laka min chan chuakin afa pa mangai takarama chuan min kai tir ta a atia tu po thina atanga nunna alu to chuan pathian chu midik tak ani ti in aming nemin aziak thei tranpui tu kangaya tranpui na chu isuan hne na kamua mamo tin reng min pe a ka tharau dil tram ti puarin a oma Bible chu katan chuan Isua Krista in larna ani engwangin nge Isua irin min ti chuan ani chu katan chandam tu pathian ani awangani engwangin nge Bible karin ka tharau ta na pathian o ani ti ka mu chua to wangin ti in a hriatir thei Bible chu adikin Krista chu pathian fapa ani ti hriat puina mani ngein kan nei theya
thon thu fing vervek taka suang tua chua mai zong kan niloti kan hria e petera chuan a unau te chu kan lalpa le chandam tu Isu Krista khongai na le hriat na chuan lo thang lian ro ti in afuya pathian mi te chu khongai na a an than len chuan a thu hriat thiam na fia zok an murengang thu tak thiang hlimna te chuan en na le moina thar an mureng don ani man laya tang to khan tun thleng hian ko ran chan china hei hi ala dik zela chutiang chuan atop thlengin adik zel bokang mi fel te kong chu khowar tur eng chhun ani thlenga eng tul chu ani mi hring ril ru in pathian ril ru zomin tharau thil ti theina tin reng chu en na bul ne na in zom turin rin na in nakin nulam tur kan thlirin ril ru than len na chu kan re thiam thei min ti buaina zonga khan pathian ven a ti fia omin kan lom thei to a thil hriat chian har sa te chu hrilfia ani toang tuna zong dar thalanga kan muriai ruai ani chuti huna ero chuan in matonin ani toang tuna zong akim lovin ka hria chuti huna ero chuan mi hriat kim thin ang hian ka hrekim toang lalpan ngai thatu zong te in zawain malsom vek chero se amen